voin kan hatho kan soima in hei ke ma hi palam thalo kan ya andam do hi awang khop mai ka chane melo ngei thu sak tu te melo en thin tu te pal dam do ya hian enge tha ang ti vel te kha comment section lampa khan melo sil the chuan kalom via wang he voin po pal lam thalo chungin ka thoka then kha he chung de tak tak po hinan hri thiam lo thina I ni khata dam mai thei te ania muthil hlan te lo re thin te ani wang hianin tlai lampang ate na ka thopui na te ka lo tho le ka infiam ve thina wang hian pal thalo enge hri thiam lo tan atong lo tan an hri thiam lo fo thina ni khata dam lo thei te ani awangin zinga ana ti chuan enge muila muthil hlan te hian achang chun lo re ve mai thina tiang alu re ta ga chon tai lampang ate na ka tho lo le ka infiam pui thina kha hri thiam lo tan chun o zinga ka dam thalo ka pa lam thalo ti buksia enge tai lampang chun infiam le thin buksia te hi min ti fo thin ani hri thiam lo tan chuan atong lo tan chuan om ve khop mai yang po chuni se ka soi tum tak zo ka chu pal lam dam doi enge nangmani apo natna pal lam natna lo nei te po in to thinin ka ringa ta khan enge in dam pui dam doi vela te kha milo hrit ula kalom bia bang te kha thum ma kan nei lo kan ole voin hi det ni som le pathum thole ni sang ni som ni paruk ani ni kung masa vela te khan kan thiar thina lung thiar hi ha thlak na hianin a hlok em maya tianga rongbol kan chuatak awang hianin in hlole engmo vel lung thiar tak phei hi chu ka ti lo na hi rei ve tua kum atling ve hial to ni ka thiar lo na vel hi amero chu tun lai kan chol lai ni wang hian lung thiarin ei tluang anen kan kal le dona lung kha cheng riat kan thiar tur ania a hla ti hi chu a hriat reng maya amero chu a hlok ve thunga lung kha cheng riat chuan lung somnga chu zali khani dei to ani hlok chi don hle maya alunga alianang nge lian lo nge ero chu kan la hri lawa kan kalmek chawania sikutin bike in kan tlana kunga bike om to ti chuan kan pan me kan lung kan thiar dona klo mutur chuan kan ha ve do te kha angai kama hian tuang ki mania tangwala tuang ki mania klo te hi pai khop maya a mele hi chu eta amuna kan tilangang amuna hela hi chu konga jim emma lo hoi ro ti chon lo hoi don tho na in atu sual palanga konga jim emma hulai kong zau lai vela mo a mel te po lo ti dan kan tumanga ti chuan ka channel amelo thlir sak thin tu zong te kum tir ni che tolo masela kum thar che bai khakan buk vele sham chewa he kum thar a hian pathian du dananga nunga pathian rongbola pathian tana thei top chua kongin kema hunin man kha kan du sak cheu ani helai mun hi thengang le mountain car ania mam te tang hian a hla em lowa ti hin peng thale ni a mun te po lo te lan kan tumanga lunglak na velte ti chuan lungla hi an tam em to lova tuna tak hi chuan a chan chu
lo wa hun lai vel te ni wang hian mi som pon ting thalawang ti tur hian an la tuna la ho te po hi kar le vela tang chuan an chaw san to ang nge ti kha ania chan chu chinaka soyang khan lo wa hun lai ni wang khan lo wa te pon an kalin an riak vele du mai theya yang ani wang khanin lungla hin tam em to lo wa ne chuk pan ania helai vela hi akal hi tlemin se om do hleka alo chena sado ni po khanin thir tu te mi lo si thiam sham ta ula ti kha kan ngen vele du bok chawa ti chuan tun thleng main WhatsApp group ka channel min ngai hlut sak tu te mi engmazat mai kema ming cho in group WhatsApp group sarvena group tin min la din saka in la oma kalom em maya channel lian tham em kha ani lo na chungin in chunga khan lom thua an soi tak mewa group min din sak tu te ti chuan kema hi chinaka soyang khanin ka buai ve em maya rong bona lampanga te kan han chuaka mun sang ate pathian khongai na wangin thlenglo tak chungin kan han kal via tiang te ne wang khanin group lampanga te po ka fans te duangin kalo lomin kalo ti em lova khanga khanin in mi hriat thiam na kha kan ngen chewa chuti rualin the to pamilo tong trai puya min lo tong trai puirang tur khanin kan ngen du bok chu ani ti la kan soi du kan thleng tre pa kong pui pui lai chu ti chuan thleng don nai to lai thang te hi kong pui po na ani nikum sang ni le som ni panga Christmas te kum thar sang ni som ni paruk te kha in mang nuamem comment lampanga khanin in lo soita ula in mang nuam ani point in mang nuam vek lo ni po khanin lo soita ula ti lai kha kan soi du ke ni hi kan mang nuam chia lo tila kan mang nuam rang rualin masle kum tharin kar vela khan khotlanga chet kan tok hlo maya tiang te ni wang khan du angin kan mang nuam te chia lawa ril ru khing bai dawin kan han oma le lama nuam ta ka mang sin le lama khu har chung te kan tur pui ve bok nen khorin lapanga te kan han leng ve bok nen zai khom te po zan ni lai vela khachu kan han thulta korina kan len wang khanin ti chuan hei tluang alo hero le helai hi kong zo line to enge mun sang ai chian te po inei arin oma an hing mera han bai du te kha inei mo bai du nei chuan an hing te kha lo soila an hing soinga te khinana moya se chang kon ni chon moya se chang kon khuwa kha bai han tila mo bai du nem nei san lo tuna tak chuan ala nei san ri lawa engamam te khuwa hi inza le somni panga ti borvel hi kan ni lunglei district ka om kan ni thingfal atang hian kem som hian a peng chho ti chuan mam te mam pui thingfal thleng ang lal hi do pora an se chawinarin oma lal do pora kha ania kan lal ania ti chuan mam te
atanga hlavak lawai hianin a thlan te pawh a awm nghe a hum hal em mai a tawngtai na thang lampang thingfa le mamte thlen dawn te pawh khanin a thlan te pawh mawi takin siam ani a tawngtai na hmuna tawngtai na atanga hlavak lawa tho hianin a thlan panga a man phumna te pawh kha hmuh tur a awm bawk ani ti lai te kha kan soi ve le duh hrim ani chu an thleng trep tawh a voinia hian lungai zang kan thiar dawn kan la hre lova kina kim chang zawkin report te pawh kan lo pianga lung chumi za chu voina tan kan thiar ti vel te pawh kha lo soi tura ngai ila nang ni pawh ka channel mi lo thle sak tur te viewer te subscriber zong te pawh voinia mun sang an hain tho arin oma then kha chu ina enge buaina wanga in lampanga nilenga hun mang turte then kha chu khua chuaka in hlo te pawh in omanga ti khanin ezonna sang kha in nei arin oma ta khan rin om tak le chel taka na han thoka hun mang theu tur khan kan ngen vele du cheuwa chuti ruwa chuan pathian shereng ta ula pathian alo chun in ngana hi a om lowa sang ni le som ni paruka hian enge kan chunga thleng dawn kan hrelowa kan hma mai a hian thi na hi a om reng ani ti hria in khovel da nanga om lova pathian du da nanga om turin kan cha vele du bok chu ani soi tura tam khop maya theng dawn hnai to a thlen vele kan lo lang le dawn ya tichin khan phot sela an dari photang chukhlak chung te lung lak na kan thleng ta ko thena ko duk mai ni lung lak na hi harap tha kan mo ko thena ko rul zel maya an lung lak na hi hey harap thak ta kan ni rogot mai ni hey ta te po hin awma ti hian hey cái hi thang đâu tất cả các con đồ nè lúng khát chiang riết cái thia đồ này lúng khát chiang riết anh ya lúng sông chú zali anh về đồ nè nghe cả anh nắng rất là phá ta hiện tiếng bụi tê lâu luma hula thang à quan cả lệ đồ na tiếng chép to cả lũng thiệt nó tụt ngon col vel te po sa ve kan tia an re sa ni rena thang rio ma ya lung kha cheng ria ta ni boka ahla ve mani hi
ไม่หลายทางให้ชุนี่ต่อกันว่านี่เสียมาให้มันติเสียสีแล้ววะหลายแบบให้ชุอันนี้เรียนต่อแล้ววะหลายสักที่นี่ไม่ต่อตอนนี้มันก็โชว์เลยโดนนั่นนี่กระลุงเทียร์ไลฟ์เวลเต้โปค่ะจากอมคบไม่รู้จูอาริมโลนี่จินติข้าเวโดนะงงกอลเฮียนี่กันพูดไม่เจอละปฐุมปลีบอร์เวลหิมะติจินข้าอันพูดเตสิโอโอ้เฮ้ถ้าครบเลยโอ้ที่ไหนปักวัวก็ด่าตัวทั้งปกติใส่เทแล้ววะทั้งพวกเสกันสิเทียมซ้ำโดนเนี่ยชัวตาเห็นตวงอันนี้เห็นเราเทียร์เวลโดนปกนี่เราทำเป็นเทียร์หักเชี่ยนี่พักเวลก็ไม่ถึงเทียร์นี่อะไรนั่นพักที่เทียร์แล้วมันนี่ยานก็เลยโดนปักหัวกระดาษเข้าไปตัวพักมันไม่ยะถึงวันข้างก้อนอินตัวแล้วเทียบเข้าไปตัวได้จะให้กันเดี๋ยวอินตัวนี่เฮ้ยประจำขลุ่ยเรียกว่าประจำขลุ่ยช่วงก้อนล้ำขลุ่ยช่วงกัลลุยทำมาโดยที่รัวก็หันหัวรู้ก็เป็นเศษด้วยเสียก็ขลุ่ยดำขลุ่ยช่วงกัลลุยเดี๋ยวช่วงโซเซเน่ก็โอ้ยปนีรู้ก็ปนีอาบารับพักช่วงลุงลี่แล้วก็เนี่ยไม่โซเน่ก็ลุงลี่เอ็นซัดเสียมาที่ขั้นที่ดัดตักนี่เห็นบ่ลุงลี่คนที่จะตัดนี่เจ้าตัวนี้อันนี้ส่วนหลายพวกเขาเวลาทำเสียงนี่เจ้าเราเสียอีกทั้งแต่ละเนี่ย